October ni 12 a nia vawiin ni ah hian hei tunah hian buhkang ram tawn tirh lam thlawh hmaah buh at lai te khan an ti lang ve zawng zawng he lam tui chang ral tlang dung thenkhat a kan buh seng dan te khan an ti lang ve mai mai nge. Tunah hian he buh hi buh ban a ni a, i daw a ni lova, ro siama kan tia heng lai chuan hming hran hran hi kan han neih tam tir khawp a, hei buh seng chak chuanin tihian pahnihin an tel a, vawiini ah hian tihian buan a pawp pawp mai a ni. Hemi hi hruih zawl kan lai dur a, chutah chuan a vawng kan tia buh phal an siam mek a, tunah hian buh phal kan siam mek a, hemi buh kung hi hei a tha chek chek khawp mai a, pahnihin an tel a, ani hi. Zing atang kal nia chaw la ei lo a tunah hian dar 11 dawn a ni tawh a, chuvang chuan a tang vak hlei thei tawh lo a, chutiang chuan a chau deuh tawh a, chuvang chuan a hmuhnawm tur ang pawn a hmuhnawm phat a lo ni kan kal tlai deuh a, hemi hi kan hmuh ang hian tui chang ral ah chuan hetiang hian buh kan seng dan phung a ni a, a hmun thenkhat ah tih dan a inang lo nuai a, par lak hlang ten an tia heng hi buh zai buh ah kan ti a. Chutiang chuan hemi a zaitu leh a hnunga teltu hi pakhat zel a intel thin a ni a, a chak deuh chuan pahnihin an tel a, chutiang ang chu tawng khat tih a ni thin a, tawng tawng engzat in nge in buh chu in zai zawh te an ti a, a tawng 20 zet han tiang chi ang ah pawh khanin khatiang ang khan tawng 20 30 te chuan ni thum chhungin nili chhungin tawng 20 in kan zai zo te an tih chuan e buh in va ngah dawn ve a tih theih ta a ni. Mahnia intel chawpa zai te pawh an awm a, chutianga ni khat lek a zo an nih chuanin tam tak buh kha chhuak tur awm lo tih te kha a chhut theih mai thin a ni. Hei vawinia hian helai hmunah tui chang ral lam buh seng dan kan han ti lang tel leh zawk zawk a ni. Tihian buh kungah hian an tel a kha an han pho a chuan hemi an pho a hi buh phal chu ni ta bible ah te pawh buh phal hmaih te pawh an zawn thin kha a to te pawh an zawng an tia khatiang khan bible ah te pawh awm a tihian a then chu an tung mai a. Hetah hian a kung tha phei chuan hei hei pawh hi buh chhe tak chu ni hauh lo mai a, buh vui hi a vawng tha khawp mai. An rura thei khawp mai a, a at tu lam an chak hi chuan rura ṭek ṭek tak an ni ringawt mai a ni. An chak dan hi a turu rura a ni thin a sawi tawng khan tuna a at tupa hi chu zing atanga kal a nih avangin chaw la ei lo a, hei duangin a che hlei thei tawh lo va, kan han phat sak lawk a ni. Tichuan hemi a phala hi kan hmuh ang hian a phala hi hruih zawl zau tak siamin hemi lo hmun remchang lai deuhah hian zau hemhawmin an lai a tah chuan an pu khawm a buh vuakna an nei leh thin a ni. Heng hi vawiinniah hian an zai zo vek dawn a buh ngahna ah chuanin Nili ninga han seng te awm a, buh lu chuh hun lai a ni chho va, buh lu chuh ah hi chuanin ah chhiat tawh te hi a huphur awm em em bik a, thihna han awm te an awm hman lo, buh hi a tliak a ngui nghal zel a, chu chu seng nghal zel loh chuan a hmin tawh chuan zu vain a lo ei ral nghal zung zung thin a, chuvangin buh lu chuh lai hi chuanin thil dang engmah tih hman a ni lo a ni. Kha kha kan han tih lan theih ni zawk teh se.